chuan thil thar te pawh a ni maithei a, mahse ka rilru ah ka ngaihtuah a, heng te hi kan mamawh ang aw tih kha ka ngaihtuah hmani umm Nikuma khanin kan thil tawn atang sawi ka duh a, Usangi a dam loh khan 911 kan koh khan a damdawi kha a damdawi list kha kan hmu mai lo a, chuanin engtinge U Vanro hian a damdawi kha a tian a bawm khan a rawn keng tawp a, mahse engin doctor eng nine Doctor khanin a list a kha an duh bawk an duh a mahse U Sangi kha a lo fel em em mai a, a damdawi kha a list kha lo ziak thlap a chuanin a tukverh a window blinds ah hian lo dah a, khatia kan inzawn buai hnuah khan ih amah an an lak tawh hnu khan kan hmu chhuak a chuan kan zuk pe leh ta ih chuan khata tang khanin ka rilruah thil lo lang chu Mitin hianin damdawi kan ei te hi a list leh a enge ni a hming leh a concentration maw tunah blood sugar damdawi mo metformin lo ei ta ang ula metformin ti ringawt ta ang ula engzah nge i ei an hre dawn lo ni doctor te khan tunah emergency ah lo lo kal ta ula nangmahni lo harh lo ta ang ula chuan khatah khanin Metformin ah chuan 500 te, 750, 750 te, 1000 milligram te a awm teuh ta. Kha kha a list a in lo dah thlap chuanin nangmahni treat tute tan khan a lo awlsam em em dawn a ni. Chu chu ka rilru ah a awm a, chuan man deuh khan khatiang chiah khan tawn dang kan nei bawk a, chungah te pawh chuanin ih a pawimawh hle in ka hria a, chuvang chuanin hei hi kan aware a ngai ni a ngaiin ka hria a, keimah ngei pawh ka ka damdawi ei te doctor a ka kal a chang chuan engzang nge ni kha aw ka tia ka ngaihtuah a, ka hre chiang thin lo a khatiang ah khan a lo pawimawh a pawimawh em em a, hei mi mitin ten damdawi kan ei te a list a upa lampang te phei chu maw doctor pakhat hnenah kan kal a chuan doctor dangah kan kal leh a chuan doctor dangah an kal leh doctor pathum khan met damdawi kha lo chawh ta ang se In damdawi ei lai kha an hriat si lo chuan damdawi in ang vek si pathum te pawh kha in ei thei a ni. Kha tih ang te kha a awm thei a. Chuvang chuanin i hei upa lampang nei ho tan phei chuanin in nu leh pa te, in pi leh pu te an damdawi list kha ziak vek ula in phone ah thla la ula, in save save ula in chhung member ho kha in thawn kual ula kha kha a pawimawh ka ti lutuk a chu chu i Vawiinah kan hriat atan ka rawn sawi duh a, tin damdawi hi a chang chuan a to thei lutuk a, insurance kan nei chung pawn a to lutuk a, nikum hmasa khan ka damdawi ka blood sugar damdawi hi ka doctor khan min thlak sak a, chuan ka va lam kha cheng zanga leh tih khan lo ti ta mai ko pay kha. Eh, ka ei dawn lo chu tiang man. Ni khatah cheng, chumi chu 30 days supply kha ania, ni khatah cheng sawm man, mum khat cheng sawm man ani, a to lutuk ka ti deuh, ka ei thei lo chu tiang. Ka tia chuan ka doctor kha ka ko leh a, doctor, ka damdawi kha thlak rawh, hei hi ka ei dawn lo, ih a to lutuk ka tia chuan a dangin min thlak sak leh a, mahse a chu pawh chu a lo to tho a, khatiang tho kha a lo nia, chuan engtin nge ka tiang aw ka tia, internet ah ka kal ta, umm khami ka damdawi siamtute website ah khan ka lut ta, tah chuan ih coupon Englo na kha a awm a ni, request na a awm a, chuan tah chuan ka request a, chuan a rawn thawn nghal ta email ah, ka print a, a tukah dawmdaw CVS ah ka va kal a, chenga ka va chawi. Chuvang chuanin kan damdawi te hi man to deuh deuh te hian ka ngaihtuah a, ui hetiang hian mi hian mi tam tak hian tihna chang hre lo an awm awm sia, ih damdawi man te hi to deuh deuhin an lo chawi anga, mi rethei ta Tan ti mai ang, keini ang tan phei chuanin a ngaihna a awm lo ni maw kha tih ang kha. Ih thenkhat phei chu damdawi ih ei lo, ka afford zo lo tia ih awm hi tam tak an awm a ni damdawi ei thei lo hi. Chung vang chuanin ih khang kha kan in eng nge ni kan in kan hriat a tha in ka hre bawk a. Tin eh then mit damdawi thenkhat hi thil kan thil ei kan chaw ei te kan thlai te ei leh fruits te nen pawh interaction a nei thei a. Khatiang kha a enge ni a common deuh pakhat ka hriat chu blood pressure, high blood pressure medication, high blood pressure enge ni thisen sang damdawi tam tak hi ih grapefruit nen hian a inhal. Chu chu hriat a pawimawh da high blood thisen sang damdawi nei chuan grapefruit hi In ei a nih pawhin tunah in damdawi in blood sugar blood pressure damdawi kha zinga in ei a nih chuan tlai lamah te emaw in in ei in ei ngai in ei chak ngawih ngawih nih chuan ei ula chutiang lo chuan interaction a awm thei avangin a pawi atin warfarin an warfarin chu blood thinner a nia warfarin leh cranberry kha hei thui pawh hi a inhal bawk a ni, interaction a nei bawk a, chung tiang te chu hriat mai mai a ka rawn sawi duh bawk a. Tin, kan dam loh hian thenkhat chu damdawiin doctor hnenah kan kal nghal ringawt thin a, khawsik hlek a amaw hritlang deuh hlek khatiang angah khan Doctor ah kan kal a, damdawi min lo chawh teuh mai bakah doctor copay te kan chawi a ngai a, tin hun tam tak kan sen a ngai. Doctor office ah hian kan va kal hian darkar hnih darkar thum va thut a ngai a, khami chhung khan hun tin kalkawnga kan kalna zawng zawng nen a hau tak em em a. Chuvang chuanin doctor a kal kher ngai lo khan mahni a in enkawl theih dan ti mai ang i over the counter Medication te kha khati ang neuh neuh kha lei tur a awm ve a, khang ang te kha kan hriat a pawimawhin ka hria a, tunah khawsik pangai ah chutiang eng emaw luna emaw ih ka helai hi a na deuh a tih angai ha chuanin ih thenkhat chu ih roll te pawh ah roll mai mai kan lo inhriat loh pawn ui ngatinge helai hi nat ri ngawt leh enge ka tih le kan intia chuan a tuk velah kha chuan lo dam ve leh mai a, ngaihṭha lo deuh kan awm lai khan Tiangah te khanin Tylenol emaw Motrin emaw khang tiang te kha a lo tangkai em em thin a, ih kan va lei mai thei a CVS ah tin chhung tinin kan nei deuh vek in ka ring a khang tiangah khan doctor pan kher ngai lo a chhungkua buai nuai nuai ngai lo in ih kawlh ve reng kha a pawimawh a. Marawh chu Tylenol hi kan ei hian kan fimkhur a ngai em em a chhan chu ih Ei zat chin tur hi a awm a ni khatah hianin darkar darkar a tlangpui thuin 500 milligrams hi ei extra strength Tylenol te tiang ho hi a awm ta tin 350 milligrams a awm bawk a. Tlangpui thuin for every 4 hours darkar li danah kan ei thei a mahse a ai zing lutuka kan ei chuan kan liver tan a tha lo a liver Chuvang chuan fimkhur a ngai em em a Tylenol ei pawh hi. Tin chu lo ah Tylenol tunah khawsik hritlang khawsik lo nei ta ang ula i Tylenol ein ei ei ta ang ula chuan khuh damdawi lo ei tel ta ang ula khuh damdawi tam tak hian Tylenol an an keng tel a. Chuvang chuanin in in over overdose thei ni maw? Kha vang khanin kan damdawi ei te hi kan chhiar uluk a ngai em em a mahni ah ka rawn haw hlim khan Ka hritlang awm na kha ka khua sik si lo a, damdawi khuh damdawi ka va lei teh ang ka tia ka va zawng a, Tylenol hi lo keng tel deuh vek a, Tylenol kha ei tel kha ka duh si lo a, khuh damdawi cough suppressant emaw englo hemi eng nge ni mucus ti ti tui tur ang chi khatiang kha ka duh a, mahse kan en kha Tylenol a lo Awm tel deuh vek a, Tylenol a inti lo anga mahse acetaminophen a inti a, chumi chu a lo keng tel deuh vek thin a, chuvang chuan kan ei fimkhur a ngai em em a, khuh damdawi te in ei nih chuan Tylenol in ei a nih pawhin khat deuhin darkar ruk danah te maw in ei dawn nia tih kha ka sawi duh bawk a, tin ah Motrin kan tia, Advil te pawh kan tia, Ibuprofen te pawh an tia, heng ho NSAIDs an tia, hemi group pakhat a nia, chung chuan Naproxen te pawh a awm a, Aleve kan tih ang te kha maw, hang tiang ho te pawh kha kan ei hian kan fimkhur a ngai a, bik takin hemi Motrin te pumrua ka ei hian pum hian a haw em em mai a, vawikhat Ka pum ka tai a na hmanah cyst ka nei a, ka dah han a na lutuk a, ka doctor kha ka va ko a, Motrin ei rawh min lo ti ringawt a, biakin atang khan ania ka koh chaw ka la ei si lo a, Motrin kha ka ei ringawt a, ka tai na ai khan pum na kha ka nei ta zawk a, khalai acid eng enge ni gastritis te lo neih phei chuan chung velah chuan fimkhur a ngai em em a, Motrin hi kan ei chuan Thil ei tel ngei ngei tur, crackers emaw, chaw emaw eng Engemaw tal nen ei ngei ngei tur a nia. Tin, allergy damdawi heng tiang ho, khang tuna ka damdawi rawn sawi ho kha mi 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 tin ten kan inah kan kawl theuh atan hei a pawimawh ka tih ho ka rawn sawi a, Tylenol te, Motrin te, tin allergy damdawi te hi Benadryl emaw eng emaw hi kawl reng hi a tha a chan chu kan thil ei te kan haw thut thei a, tin hemi eng nge ni pollen allergy te emaw eng emaw thutah khan ih heng hi eng nge life saving medication ang an ni ve Benadryl te pawh hi che chang chuan thawk te a lo harsa thin a allergy vangin khangah te khan Benadryl te hi a lo tangkai em em thin a chung chu mimal tin mitin ten kan hriat leh kan tangkaipui theih ka beisei a thil Eng nge ni sang deuh deuh tih ngai si lo mahse awlsam te a keimahni kan inven theihna tur ang chi niin ka hria a, chu chu ka sawi theih ni se ka lawm e. Hriselna tana thil tangkai tak tak min rawn hrilhtu Pi Diki chungah lawmthu ka rawn sawi a. Tunah chuan kan thawhlawm te kan lo la khawm anga.